Monday to Aizawl kal tur in awm mial em? Monday to Aizawl kal An thenawmte khan an naute thar kha a hming phuah turin an rawn phut ve tlat sia, an naute a va en chu a hmel a lo upa reuh bawk sia. U a ngaih a ti tawp mai ang u. A u naute a upa reuh kan fate ni ta se ka vawn nasa Aw an ngeiawm tak e hepa Tlanglianmawia chanchin tlem han tarlang zuai teng tum khat chu kan veng Saitual VDP ten Pu Malsawmkima President hovin zu an check a Lenmawi in atangin zu an man a Aizawlah thawn a ni a Pu KL Liana hmaah a court a KL Liana hei khawtlang duh lo zawng i lo ti ve a ni awm a. Mawitea, Ka pu khawtlangin an duh lutuk. Ka insiam daih ngang lo. Zirtirtu ho pawn an duh. Kan VC pawn a duh lutuk. Rawn buai. KL Liana, A va buaithlak em? A zu an man sak liter sawm a rawn phawrh a. Hei hi i zu an man a nia a ti. Mawite chuan, Khawi maw ka lo inteng? Intumin a va hnaih a, Judge chuan a lo phal si lo. Kha, ka zu a nih loh tawp kha, ka zu chu ni se ka in thei ang chu. A hma chuan ka zu a nia, mahse Pu Sawmkima'n a khai chhuah chiah khan Pu Sawmkima zu a ni. Amah hi man zawk mai ro a fing lutuk Pu KL Liana. Saitual Police ho mawl zia hi hetiang mi ang lo te rawn thawn reng reng thu leh awm hauh lovin chhuah nghal ru Pu KL Liana ngaihawm khawp mai a. Pa ber zurui kha nu berin a ning si. Mi pa te chu governor te an nia, keini pa ve zawng. Enge Kawsa nawr var. Kawsa nawr var bak a ni lo. A zau maw tiraw? Ui ka ning e. An van ti mak ve a. I hmel that vak lo emaw, i nalh vak lo pawn lungngai mah ta che, chengkawl pawn hip tu a nei alawm le tih khan a post a. Ralte hruaia ralte hruaia hian chengkawl bial ang ka nia a la ti teuh. Chengkawl bial an hip Aw chengkawl bial an la hip ngai lo zui. Hei chu hil hawi ve chiang khawp Zawi leh chiah chiah. Chengkawl bial ang lo ni leh chiah chiah. Dam man chu awm lo ve mai kan in ang vel a ni hei chu. In ang vel chiah chiah. Tui kuk a awm leh tawh. Tui kuk ho chuan Mizo ho chu hnaruak pawh sila an reh thup a. Saruak pawh sila an ri leh huk si. Ka ning em a, an lawm lo vang. A dik tlat maw hei chu. Mahse hnaruak pawh Mizo in kan um aw tunlaiah chuan kan um lutuk tawh. Inkhawmpuina a kal ve a, chhas thar a va nei ve ngei e lak leh bik e. Haw dawn zanah remembrance atan tuibur cheng sawm man a pe a. Thu lo e. A tukah a bialnun remembrance ah a hmuam zo nghal. Inhre reng tak mawle true story. Chawhma chauh cheng sawm an chu tlem dawn lutuk i hre em chawhma chauh pawh hmuam thei a remembrance hei lawmawm em mai a a tha em mai hei chu u chhana pawn a tia lawm. Kan hun lai chuan cheng sawmin YY pathum kan lei thei thin. Mahse tunah chuan a thei tawh loh cctv an vuah vek tawh a. Cheng sawm man a ni a ti dawn a maw ka ti pathum cheng sawm a ti dawn maw ka tia mahse lo trick thin hle. Cctv thuam a a va pawi e aw. U chhana hi aw. Trick men reng. U chhana hi ka dem. U chhana hi na takin dem ang aw. Lo trick nasa thin hle mai. Kan u chhana. Kan u chhana kan hau dawn nia. Aw kan u chhana a nih hi hei hi chiang a hau a ngai. A bialnu khan min hmangaih ve tak tak em a tia hmangaih e i tel lo chuan dam pawh ka thla hlel lo a lo tia a bialnu chuan a tawk a tawk chutiang thleng thleng ka zawt lo che a tia chutiang thleng thleng ka zawt lo che a tia. An in hmangaih vak lo tih chiang hle a in hmangaih vak lo ni. Doctor a va pan ka pu kar hnih aia rei khuh hi TB vei intia mi? a ti a aw ni e TB vei a ti a nih kan kawm chhak te kar khi Kar hnih aia rei an khuh tawh a, TB vei a ni thei mai ang em? An tia nih kha a zawhna hi chu doctor nih nana ka beng ang em em in a i ti mah mah a ni doctor tan pawn a ngeiawm em a hei chu. Facebook puma ka hming a lang a dollar 220 .8 b an hlawh zah Larry Ellison tih te. A lang nuai chhiar vek lo mai ang chuanin comment hi kan chhiar ang a an hlawh an hlawh tam dan a zirin an ziak thla a nih hi chuan Lalnunzami khawihring comment kan chhiar ang sum hi hausakna a ni ber em le ka ti mai mai khawvel thlir danah chuan a ni thei mai ang a mahse Isua neitute hi mi hausa ber chu an ni zawk lo maw tih khan a comment a P C Rempuia hian. I thusawi hi chu mi rethei te kan inhnem ve na anih hi. Lo ti leh chawk a. A dik bawk sia. A sual bawk a sual nge. Mi rethei inhnem na. An mak em. Mi hausa pawn he thu hi sum hi hausak na ni lo tihin sawi ve thin tho nia. Tiraw. Mi rethei chauh hian an sawi lo tlat mai a. P C Rempuia pawh. I khak dik lo tep a ni. Mipa ho hi chu i kal danah khan thil rit deuh khai nei ang han ti ila an lawm ve em em mai a ni. A awi awm lo e, lawm awm lo e, a ho e, a ho e. Sek kal a niang a, gym sek kal a niang. Mipa ho hi chu i kal danah khan thil rit deuh khai nei i ang. Han ti ila an lawm ve em em mai ni nge event sek ve ang chi ni maw aw kei chu kap lam a mawk lo tia aw inti sek deuh aw a sek tihna ang vel kha a ni lut sual leh tlat a camp lut te kha a pian that loh hmel asin speaker te khan Pathian thu chi tin reng an hrilh hnuah khan. I piang thar thei tawh em? I inhlan thei tawh em? An tia. A inngaihtuah a vung vung a, Side B lam te hi ngaithla ve phawt ila. A tunlai e! A tunlai hle mai hei chu. In kap thin bawk sia maw lang lo ruamah hian. Siami, tukin ka message kha i hmu em? Ba thinna kha maw a lo ti aw ni e ti hmu lo ba thinna hmuh kan a ngai lo a ni duh hmel em mai a ba thinna chu hmuh kan hmiah hmiah tur tih tak em ah te chuan kan hnawl zawng zawng duh ila. Pi Solomon, min ti huai huai ang chu. Lo inti lak leh lutuk chu. Ve leh tlat mai a Pi Solomon hi chu. Buaithlak em mai. Mistiri mamawh tan ka awm e. Ret, venin cheng sangkhat. Ven lo in zariat in ka thawk thei e. Fair lo e. A post atang pawh hian amah hi a fair lo tih hriat. A rawi chak awm lo e mai a. Ven leh ven lo a van buai ve. A chiang lo nghal ringawt amah hi. A bialnu nen chance an neihna ah. Chana cheng a man pek a keng a, eh a bialnu chuan ka lo ei ve a ti a, ah hmak pahin i tan leh ka tan a daih lo an ti a, hei mipa zei lo tak a ni, zei lo e a ngaihna a awm lo a lang dawn chiang. A bialnu ngai lungleng lutuk khan a thianpa bulah khan hmangaihna vaccine te hi awm lo maw tih pah khan an tap zawih zawih a eeii a over e a bialnu ngai lungleng lutuk khan a thianpa bulah khan hmangaihna vaccine te hi awm lo maw tih pah khan an tap zawih zawih a eee a dem a awm lo hle mai hmangaihna vaccine khawngaih thlak hle mai a hmangaihna vaccine a awm ve leh hrilh tur a ni hei ka khawngaih chi tak a ni. Ropui Liani hming kha a theihnghilh a, a bula thu pa hnenah khan, Tunge kha tlawm ve lo, englo Liani kha a ni in ti mah mah thin a ni. Englo Liani in ti ve mah mah thin aw tiang hi. A phone chhas nen Vanapa hall ban phenah inhmu turin an intiam a. Umm. A lo nghak a rawn thleng kha a lo hmelchhe reuh sia pawi ve. Ban lehlam phenah bih ruk zauh pahin pil hman ka awm rei hman lo a tia a kal daih a. Thil ni thei lo. Thil ni thei lo. Pil hman Ka awm rei hman lo nia a kal daih hei hi lawm in hmuh lo in biak ka duh lo thil awm thei tak a ni bawk sia i hrem a pawi dawn lutuk. Kan cousin pawn tiang ang kha a hmu dawn a chuan A phone ta, a lu en chhin ta a hmu a, a bih thla mi. A tho tha leh chiah si lo aw haw nal nal. Chu chu lawm a pawi dawn lutuk tiang hi chi loh. Chaw a heh ropui sia, group chaw ei khawm dawn apiangin an remove a, eeii chaw ei khawm zuah an et leh thin a, thinrim tawkin tunge min lev an tia. A khawngaih a khawngaih thlak zual tawp a mai sawm ve tawh mai rawh se tunge min lef a ti zui ka khawngaih a chaw heh hi ka khawngaih e a chaw heh hi ka khawngaih tawp u insual em mai an group a awm tlak hi. I i i a awmna tur a ni lo hei hi an ti duh dah lutuk ka khawngaih lutuk tak tak ni se i number min lo pe tih khan a va text ka number chu i neih reng hi lo ti hei hi hei i number maw a la ti va buai tak aw ni e a ti a. Ok ok a nih chuan i whatsapp em? I va i va han over tak i rui leh tawh mi whatsapp message nui zat thlak tih nia maw eh uar ve mah mah a ni mahse hetiang hi hmanlai deuh khanin whatsapp chhuah tirh vel kha chuanin kum upa lam kha chuan an ti mai thei a ni hei chu awm ve thei mai thei a mahse at thlak em. Lunglawm tein kan in dawn ihh eng nge awmzia lunglawm lunglawm tein kan in dawn warmly welcome hriangkhan sea level lunglawm tein kan in dawn a ni lo lunglawm tein kan in dawn. A mi. Ka van chhiar thiam lo. Chhiar chu har a na rawh e, nuihzat thlak a mawni leh an rawn thawn hi awmzia ka hre lo reng reng. Lunglawm tein kan in dawn. Warmly welcome, warmly welcome tih hi eng nge engatinge warmly welcome hi a va buai tlat. Hriang khan eee har em mai. Hello tih khan a va text. I senior tawh tih chu an lo reply an na thei e a ti ringawt tiin a lo reply a in ngam ve hle aniang hei chu a sual thlak e in ti duh dah em mai senior te hi zah rawh u nula zah kai an ni ngai nula zah kai tawh. An thlalak atangin i kawppui tur zawng suh an ngo vek tawh i tu hmel e an ngo vek piah lamah hmel pawh siam that vek thei a edit vek thawih theih tawh. Frankie Nuimawitea thil post kan chhiar ange. Miss Mizoram contest judge eng ang mi nge i mipa duh zawng? Lawmzuali, Fresh, Taima, Pathian ṭih mi, sang leh pian nalh. Rody, Tlangval samsei lo, mahni inthunun thei, Mi ze zawi tak leh hmeltha tak Pathian ṭih mi, pathlawi leh mi mipa an nei ta daih a, sual e, pathlawi leh mipa an nei ta daih a, tunge mipa nei? E e e Rody ni maw? Umm Rody in tlangval a ti. Tlangval sam sei lo, mahni in thunun thei, mi ze zawi tak leh hmel tha tak Pathian ṭih mi a ni lo hlawm hle mai a vein a. A duh zawng a ni lo. Lawmzuali pawh hi fresh taima Pathian ṭih mi sang leh pian nalh tak a tia, a pian chu nalh vak bik lo a pasal kha. I chhe lo chu ka ti, mahse pasal nei lai i ni sia ka duh lo a va ti a. Hum, ka pasal nen te chuan thian angin lawm kan in en. A den lutuk. Hmeichhia mipa thian nei ka ngaizawng ngai lo, lo la ti zui mipa lai. Hum, ani te chu, ani te chu ka pasal lawm a. A dawm tang tang e, kawp chu la tum ve tang tang. A van buai thlak ve. A tak tak a ni ang tih te pawh a hlauhawm alawm le, den riau mai. Den dun e. Ka chhungten thil i chah reng mai min tih ka hlau sia, in lo deliver pahin Give away a dawng a lo ti mai ru aw. A rap thlak e. A an chah nasa aw. A bei ri gu ve hle ni dawn hi. A mawni reng reng mai a ni. A aw sa ang deuh a niang. Umm. Bawt em mai. Mahni tana tha tur hre rual chu i ni tawh mawle. Min man hre har tawh. Ka chhiar tur chu ni ve chiah. Mahni tana tha tur hre rual chu i ni tawh mawle. Min van hre har tawh. Ka inmeh tur deuh deuh hi rawn thawn lui thin a maw. Ka lawm thin lo. Ka lawm lo. Ka lawm miah lo. Zan khuain ka lo charge palh a, a tia a battery hi zariat a over eee awi awm lo lutuk eng phone nge hman bik ang le tiraw bon riau mai ka leng tel tawh dawn bik lo ih a lo leng tel tawh maw le awmzia a awm chuang lo. Ka duh duh ka be tawh dawn che u a ten e, a rawn thleng pha ve ngei maw a hrim hrim a hmain a lo leng tar tawh a, a mak e a thu pawh si awmzia awm lo ni hei chu a thil type hi. Rebecca Feli hmar update her cover photo a inti. Ka hmel ang chu pu ula thla in la vak vak bik lo ang. A cover photo Ui sual e a sual lo a sual pawh a ni lo a thu nia a thu a mak e a mak thlawt a ni tiang han hman thlawt chu maw mak e a buaithlak em e. Pawisa lem leh tak hriat dan. Pawisa lem chu han hal la, a alh zo vat ang a, a tak chu i hal chhin phal miah lo ang. Aaa van type thiam ve, a tak chu i hal phal chhin, i hal chhin phal miah lo vang, phal miah dawn lo maw. Hriat hran dawn lutuk. Teacher, What is your name? Student, My name is Laltlanmawia ka ni. Teacher, What is your name? A ti leh. Student chuan, My name is Sky King Big a. Sky King Big. Sky King Big a. Vanlalliana true story Sky King bik a Vanlal bik a Liana an phuah peih em mak ka ti an thluak hi chu hmang ve nasa lo maw an tuina lam lamah chuan Sky King bik mawi riau mai. Peter pakhat hian biakin tualah Pastor chibai pahin, Pastor, i thusawi chu a thain a va han ngaihnawm tehlul em? an ti a. Pastor, Pathianin keimah kaltlangin thu a rawn sawi a nih kha, Peter chuan, Chutiang em em chu a ni pha leh si lo. Ui tawng thei reuh e. Pastor te chhan dan tur pawn a mawi lo e tiraw. Pastor han chhan ngawt heti hian a van ti awm ang lo he Peter hi aw. Chhan loh tur dan dan a chhang a ni. RS-a chuan Sailo hi Mizoram zaithiam berah a thlang a, Taite ngaihdan erawh a ni ve lo mai thei tih khan a caption a dah a. Zothansangi, Julie hian Peace to nu i riz Peace to nu A peace to nu hi a peace to nu hi type sual zuk a ni Pi Julie chu type sual zuks a ni Peace to nu. Patuma, Master of Music degree hian engchin nge a huam? Martin tih hian a comment. Bachelor of Music zuah Bachelor of Music M eh B Mas zuah Master of Music M M Mas an zir leh tihna a ni mai. Kan hre ve si lo a, kan nui thei dawn mawle. Patuma tho hian chuan khawvelah a thiam ber tihna a niang chu maw a ti. Manga mangte hian tuboh awm se aw a zawt tubai keimah hian chuan a bo ve deuh a ni manga hian a ngei lo chu tuboh awm se aw a chhun nawt a hre lo lutuk. Kei pawn ka hre chuang miah lo hei music master degree tih vel engmah kan hre lo hrim hrim a hre ho tan chuan tubo a chhut mai kha a chak awm a nih dawn hi kan hre chuang miah lo maw keini pawn bialpa neih hi nuam e kan neih belh teh ang neih belh comment dan tur pawh a awm lo. Tiang chi loh thei e kei chu chi pawh ka ti lo e a. Chhui chhuak leh ta tih khan caption a dah. Ka lo chhui kher kher a ni thil hi maw ka hre vek thil chhui chhui hi nia dik lo thin a ni hi chhui miah loh hianin thu tawp ila hei media te hi khawih lo ila chuanin thinrimna te hi bo ve deuh dawn a nih hi zawk a maw. Okay phuh lo riau mai awle tikhan tun tum video chu kan duh tawk rih leh phawt ang a like comment share subscribe lo pek sak ula inzavaiin mang tha mutui chu ei tui vek awle.